me ni thum sang ni somni le pali zirtop ni ani a bazar thlir tu te chi bai ule US chuan Russia chu Ukraine beihnaah chemical weapon hmangah apua Hetih la hian Human Rights Watch po in Russia hi Ukraine sipai inpe tawhte that thinah an pu bawk voin chu Ukraine buaina lam mi han hoi ve le thung te ang US chuan Russia chu Ukraine beihnaah chemical weapon hmang ni in a pua Russia sipai te hian Ukraine sipai te nena in beihnaah hlo tur ral thuam chi khat chloropicrin an hmang ni in a puani US State Department chuan thu chua siamin indona he hlo tur man hi thil thara ni lova Russia sipai ten Ukraine sipai khan poimo omte chua nan le indona hnena an chan theina an hmang ngei ni in alang antia hemi wanghin Russia in Ukraine ru na Russia lam tang te chu nazo ka hre kan tum thu an puang tel ngal bok chloropicrin hi thil tui ril fim tak ni in mitle vun tina theiania chopa khoi tela wangin tho ka ti har sa thei hle boka kumsang khazret somli le pariat dai to a Scottish scientist John Stenhouse mu chuani in indopui pakhat na khan sipairal thuam lar tak ani to a poison gas anga manani a hun rei tak sipairal thuam chi khatani hnuwa sangkha zakwa somkwa pathum khan chemical weapons convention CWC chuan ral thuamata na man a khapta a Hetih la hian ran nung thana hlo thatak ani wangin thunun na hnuaya thlai enkol nana man alani a niang le tuya ral thei ve wangin he hlo tur hi nikhat ayare boruak tholenga da chuan a hlo omna bo vek thei ni in soyani Russia chuan hlo tur ral thuam chemical weapon hi asipai te man tur ral thuam zinga nei to lo ni in na soya chuti lai chuan Ukraine run tira tanga voin thlengin US le ram then khat chuan Russia hi akha tokin chemical weapon hmanga an pu deuh reng thung ani US in chemical weapon hmanga apu na hi nimin khan Russia chuan chang le tin Russia sarkar thu pong tu Dmitry Peskov chuan anti faudanin hetianga min pu na hi afin fiana a omlova hetiang ral thuam hmang angarin hel om kan ni na tura lek chua tur engma an nei lo Russia chuan kan hmalak mekna khovel huap dan international law hnuaya zom tur kan zom zela kan ti tur chin le kan ti lo tur chin po kan hriani ati April thla khan Ukraine sipai te chuan Russia hi man phal chin aya tam mitui tlak na hlo hmanga puin hemi wang hian Ukraine sipai zanga vel chu damdo ina enkol nga in an oma pakhat phei chona thi phani antia kumsang ni le som ni February thla Ukraine runa tang khan Russia hian tear gas hi voisang khazali aya tam hmang to ni in an soibok tear gas CN le CS gas hi mi puilung oil pung khom no dar nana man thina ni a hetiang huna hian mi pui te chu an tlan chiat thei mai zela in indona chon sipai te chu gas marks tel lovin khura te an biru a tear gas manga bei an ni chuan olsam taka tlan cheve mai thei an ni lo wangin a hlo ombi hle ani US State Department chuan Russia hian President Vladimir Putin a dautu Alexei Navalny baka Sergei le Yulia Skripal te nerve agent manga an beidu naril ru kha alapa ngai rengani ti chu chemical weapons convention thuthung bo chia a chloropicrin amana tang hian langani antia Russia ram ebdu hruai tu Navalny hi kumin February thla khan Arctic tan ina thithuta kumsang ni le som ni khan chemical weapon chikhat Novichok mangin tha tumin bei aloni to a Russia sipai en thlatu pola tel thin Sergei Skripal chu UK atlan chiat hnuwa Russia chuan tha tuma zuin afanu nen an thi trepa tha an tumna chemical weapon spray bur hi British nu pakhat chuan perfume emoti in alo in kapa athi pha he case chui tu British police officer po na takin na dam lo pha ani Russia chuan Skripal le Navalny te tur hmanga bei an ni na hian anin ro lo ti an soyani US thu chua chuan Russia chemical le biological weapon programma in rol company pathum Ukraine chloropicrin manani theina na Russia sipai te puitu le heng company puitu company dang pali te chu US chuan a hrek ngal ti an puanga US in a hreka wang hian heng company te hian US ram chung le US thu hnuaya om khovel mundanga mi a until nei zongjong khoi chet theilowada ania America khwale tuite nen engthila ma inzom nan nei phalsak anni lo bok ani chemical weapons convention hian
chemical weapon siam chole man an khapa he convention thutluk na hian ramza somkua pathumin hming an ziaka heng ramjinga hian US le Russia te chutelin heng ramte hian chemical weapon atana manchi hlotu ran kol zong chu ti chiat vek anin tiam bawk ani kumsang ni le somni pahnia Russia in mauri pola beihnaah chemical weapon hmang anga soi chu CWC hian an ngai mo thu an soya ma se Russia hian hmang nge yem ti chui chiang turanor tu anom lo ni in an soi thung ani Hetih lai hian khovel huwa pa mihring dikna chanvora beni dan ngun takazir tu pol chuan nikum December tha tangkhan Ukraine sipai Russia sipai ten hena inpe to la inpek tum te chu Russia hian an thatrin ni in an soi Human Rights Watch HRW te chuan nimin khan hemi chungchanga an report thar hi an tlang zara he thil thleng hi indona sualna thil ti war crime sanga chui chian turani anti HRW chuan hetianga sipai tlom to sa thana hi voinga vel thlenga Ukraine sipai som panga vel thi in heng sipai te hi Russia sipai te hian inpe kan tum lai an that ni in an soya anni ba ka hian nikum December le kumin February tha in kar khan sipai inpe to sa paruk tha anni anti bawk HRW a senior researcher Belkis Uili chuan Russia hian Ukraine run hnu khan war crime voi tam taka nei to atia Ukraine sipai hliam tuar inpe te le inpek tum mani po inveng to lo te chu rong taka tha annia hetiang thil hi international humanitarian law in a khap tlatani ramlian le ro pui sipai te thil ti tan chuan a za thak hle ani ati HRW chuan hetiang thil thleng chuina tan hian social media video an mu sang te drone hmanga thalak te Ukraine sipai an kom te thu soi te le media report te an hmang ti an soya Hetih lai hian heng thil thleng zinga engemaw zat chu a thlen na hmun tak an finfia thei lo thu an soi bawk HRW chuan hetiang in thana hi khoi lai emaw lo thleng ve zeu ani lova Russia sipai te hian voi engemaw zat hetiang thil hi an tinge yan hriat thu an soya an video nei pakhata chuan Ukraine sipai pasari te chu an bi ruk na tang lo chuakin an ral thuam an pai veka pakhat phei chuan a helmet po hlip nge a leya bokin an inpek thu an soya chuti lai chuan Russia sipai panga te chuan tim na nei mi lovin an kap hlumani anti HRW te video nei pakhata chuan Russia sipai commander pakhat chuan a sipai te hnena tuma man lo tur tang kan nei atul lo in hmua piang kap hlum zel ro ati ni in an soi bawk HRW te report hriat ani hma po hian Ukraine official te chuan Russia sipai te sual thu hi an soi fowa ma se an hmel ma te an nia wanga pu chia ngai thei an nia wangin khovelin angai thu tak lem lova hetianga tranbik nei lo tura ngai HRW in report an siam ta ka hian mitam takin Russia sipai te chu an thiam lo mek ni in nalang kumin mas thla po khan United Nations Human Rights Monitoring Mission in Ukraine chuan nikum December thla tangkhan Russia sipai te hian hun le hun sang som pahnia Ukraine sipai som thum pahni chu hetiang hian an that ni in an lo soi to a Ukraine sipai nungdam atlan chuak som ruk zet an komna chuan Russia sipai te hian Ukraine sipai an man te chu nasatakin kut an thlaka electric hmanga soi sakte hreom taka rei tak omtir te rong taka pong sual ten nei thin ti an soya a hu hawaka hlumpo an tam hle ni in an soyani UN group chuan Russia in Ukraine ramma chu saka civil mi te po chuan lam chete te hmanga man le ngai sakan ni fo ni in an soi bawk heti lai hian Russia chuan Geneva Convention zom tu an ni wangin hetiang thil sual hi an sipai ten an ti lo ti in an tang ve mek ani khovel hmundanga buaina dang chanchin alan sarzok mek lain Russia hian tun lai hian nitin Ukraine hi bombit nei hmangin ala sai renga nimin po khan Black Sea kama om Odessa chu ballistic missile hmangin an kapa mi som pali in hliam an tuar ni in soyani bazari lo thlir awangin kan lo me